zo pui misang Pasaltha Chawngvunga le lalnu dar nei pui chen ni na Bung som na Ziaktu Ruata Bawihtlung lalfapa than ngura po an kallama tangin a phur hle to a phur Ruata naute ho po alo ngai chang thin lo deuh nge ni kong laka infiamin anron nui le ham thin kha ani a phur wangin anaute ho akal chak pui hle ni turani anrin aya ma chuan an thleng tareng po kha ani parte nen chuan engthu ma la soidun ri lo ma se anin melton zau zau thin la chuan a soitam em a thinlung hun khat pu le hlim emin an om thung si soilung lalfapa than ngura te po in zan ri anron bar fil diam to zolbuk lama anin zui chuak ta zolbuk lama la tlangwal nula rimte an lo ho to bok nen hemi zan hian enge mo an chiat chuni lo in she to hlomte an ni nuk na chungin meipui enga chuan anin buan chu alo ni tlangwal te la an lo aw hlua thom po a thakher mai ma se zo pui tlangwal te chuan khwalwal te chu an hla thlem nge ni khwalwal an chakzel maya tuma thinrim mel pu emo chemoi lo deu emo soitu reng an om lo khodang tlangwal te po in zo pui tlangwal ten an lo don sondana chuan an lom thiam em a zo pui khwa te nun chumoi an ti tak zetani chutiang bokin Pasaltha te le pa upa deuh te po in tlangwal te nun zemoi tak mai chu an thlir rana zo pui Pasaltha te le an wal upa te hian an tlangwal te hi an enkol thiam po an ti ve hle en ton tlak takin an nunga ni ti po an chiang hle ani in buan an du tok nu in tlangwal te po in mutna an siam sapsapa khwalwal te chu alai lum lai chu kianin an puan tha ani ome ti tur chu an the chwa sakle ta chuta zet zong sial bol Pasaltha ral rum chuan a khwa anga alo en zo pui tlangwal te nun zemoi tak chu a en liam mai thei talo kan kho tlangwal rual te chu in nu na moi ti emo kan unau pa ral ka po kan kyang a hian om veria ka ngai tlat chu ani kai shwai lai ang renga in nun zemoi na hian ke zong kalaya fan ngei mai ti in a chian pa a unau pa ang mai alo en zo pui Pasaltha ral ka pa chu angaya zwalin a thinlunga a thar hle ani Pasaltha ral ka pa hun lai kha zo pui khwa te hian tlom ngai emo huai sen emo a an tluk phak hian a ring thin lawa ma se tu na po alapa ngai reng mai le zo pui khwa ten ane upa an za thiam na te an nun zemoi takte lo la parvul chuan an Pasaltha ral ka pa kai shwai an ni ti ala tilang chiang hle in a sia ani choilung warwal te po in hale chau reng an soilo atuk nauril cham hun vel a chwa chu an rot jok ta tlata Chawngvunga te hola in an chau ringin atuk le lama chwa an han rot pui chiam po chuan omzia anei talem lo hle hose ye chuan an thinlunga hmuna chang thuk viau po anima na ti chuan Pasaltha ral te po chu atu karam chuak to mai tur an ni awangin an mu ve ta an ton manglama an lungdum tu te nge mai mu tum chuan an ching mi chu khar zai an rel ve ta ani thlasik ni ron chuak po chu apo tha ut kher mai zo pui kho chunga ero khwal Pasaltha te le zo pui waram chuak tur te chu mani buai in an buai ani bere nauril cham hun vela chwa tum an ni an tum anga an omani chuan lungtian hi zan ni an thang nuwa an thlenganga chumi tuk lama ngause pelin an che chuak le don chawani tin an thang chin tur an shiat lawa wangin faisa po ken am dewan tum ta hle bokani nauril cham hun alo thlengta wal upa chinga te ho po in an thuam fam kim nen zolbu ka tangin an ron in ak chuak to lungdo lama anin ngak ta thap mai le zo pui lampo wal upa chinga hova thok chuakin mi pakwa lai an ni ti chuan an vain mi somthum lai an ni ta ani lungdo chuan an kim harlo an phurtlang hle ni turani nga fal ngai bik po tu ma an om lawa chutia an kim hnu chuan wal upa chinga chuan tun tum kan ram chuak tur chu beisena lian tak ka nei tlat peka hetiang kani hi chuan kutbeng thlotin kan ho ngai lo khoinge keima nge hian hring kan hnol ti ang ti pa in asilai chu atuai ngal wat wata
Shing nol hlado chu chamin kholam hoi chuan silai aka puak ula chu Mizo kal chu an siam ta a hlim le phur takin an ke chhia te chuan ngopui hnuai na thel te chu an rap rita ruap mai Chawngvunga te ho po ni khat le cho ma vel an kal le to a lungtian ramwal po an dai lut ve ta reng mai tlangwal thachak rual tha an ni boka an rin ai tak chuan kalpo an kal sot hle rengani chohnutlang a herfe to a valu pa chinga chuan e khai kan kal ha tok to viau alom mon le hetilai a hian ria buk swal tamaila zan in lama lungtian kan lut man don chuang si lo nen kan pasal tha te khan ngai dan thazok te in neem le damdap chuan ron ti a an kal rei to e mawangin an nau ti ho chu chol pui thwai chu tha ati to ani ral ru matele zakul te chuan ingai dan kha ke ni ngai dan ve chi apo ani e ke ni po nyak zomin kan kal ani to ber hi ti in an lo thlop ve thwai boka sulaya chuan anin ngatta walu pa chinga chuan naute u hetilaya hian zan in chu itum toile phot mayang o nyang ria buk kan swal te po hi kan kirle huna ala changkai theania khoinge khutilai ruama khwan tui choi tura om karing tlat mai dailian pa in ka zuk enange anti a ma se an naw te ho zwan zang tak tak te chu akhal ta hau lo tlangwal rual le rol thar deuh te chuan tikhan muangin lo vadai leng ro khai tui choi te mai zong kan ti theialom ti in an chingal swawa achanin ria buk swalin pasal tha te hoin han chet ve tum se anti khal zung mai si a Chawngvunga po in nuam lawati in pasal tharo pui ber ang maya anaw ten an en chu shi omati letling hialani sialwal pasal thara ruma chuan khuma nimin tlailam la kha tumbu khai leng nen po kan puar ta viau kha ani a zanin tlai chu kan han ve do nem niang anti a khuma po in an pasal thara ruma choi chu alo man chiang hle mai tlangwal rual te chuan thing te fom pa in chome tur te chu vai khom ve ma se an pasal tha te chome zon tum ve ero hi chuan a hming merin tumbu khai leng an soi ri ve mai ani ti an hria ani choilunglal fapa thangu rapo in keipo hetilai lo thut ai chuan in hnung ka ron zui ve watange noi var pa chuan anti a Chawngvunga le wal upa chinga te hawero in an bula vong tharil chu mu turin an lo la ve mek boka khwa atlai chiat ma in ra ru mate pathum chu an chuak ta a chuti lain tlangwal rual te po in an ria na tur buk lian thatak le nuam tak mai chu an lo pe fel ti der to a tuila an choi nga na sa to a tin thing twa turla zanthum dai tur om vel an vom vum rui to boka zanja tur bolin an phele mam ngal bokani valu pa chinga chuan anaw te ho mong zan zia le chuan that zia te chu mu nuamati in aya upazok te an za thiam na chu alom hle a vaibel paklut pa chuan anui le suk mai thin ral ruma te pathum po in anom na mwal chu kalpelin ruam rai thazet mai chu an zo chho zela chumi chakram pharlai vela chuan in semdar an tumani chutia thom dim le ngoi renga an kal chho zel lai chuan an chak deuh loka chuan thom ron omin thingtang ro chu atliak ri sak boka anni pathum po chuan an enrual ngal thap mai chutia ngun thluk taka thom omna lam an thlir reng lai chuan sangal sum nga tur vel chuan le chu alo nor shaya anguk le deuh dat thin ra ruma chuan zaizirin anaute pahni chu kap turin an ti a ma se khuma le lal fapa thangura te ero chuan pasal tha jok te omlaya thaltha ma satu ni chu an lo tum hau lo an silai po chu angai in an lo la akzana ra ruma chuan kap turin an ti le a ma se she om mel pu pon an om du thlat lo chuti lain sangal la chuan thom hriat anei ve nge ni bengtun sha in aron dak chhuaka tlan chiat in ring tak chuan chelovina ding taran mai ra ruma po in anaute pahni in an du sakna chu apom lo thei ta lo ti in hria in thom engemo an chhuwa palani vai chuan sangal chu atlan bodai maidon si a asilai chuan uluk takin an tina a met puak ta thuai mai le
sangal po chungek thotin adin na bula chuan atal ngal rok boka khu male than ngura po in khoinge abop kan man ti ang ti in an chem nen phur takin an tlan chho ngala ma sera rumangen muden na chuan afu chiang em boka han thole turpo alo om to lo anrin ai na lo lian le ngala sangal thau mum kang mai chu an be se aya ma in an kap ta hlau maya ti chuan a zon na tur an siam thuaya khwa atlai ma in buklam chu an pan pui ta a ra ruma chuan khuma khoinge kalau do ve to ange anti po chuan khuma chuan she ompon a omlo thangura nen chuan chu sangal sa chu atui don zia chu an soi bar renga rit ti mel po in an lang lovani silaya po dam rual chuan wal upa chinga chuan I hile kan pasal tha ti an ningat mai samin bar ngei don ani chu ti pa in an nui haka an rin ai nan kap ma po an ti ve ani nakin dewa chuan khu male thangura ten sangal lian thazet mai an ron zon an mo chu wal upa chinga chuan tho hloi pa a ban phar meu hian khamo ngai ro pasal tha de hnung zui man hi chu a om thin ania ti in an phul ngal hluta tlangwal rual te pu an hlim ve nge mai ti chuan a chan na tur chang el na de la in an chele ngal sunga khwala alatlai chhelu tuklo bok nen chet po alanuam hle ani mi somthum rual ten sangal sum nga vel chu rei an chan hau lo mai a thenin a ko chung an sufaya a thenin zanria me tur a satui lai te chu an chhum ngala an chhum bang te po tula thilin an rep tlar ngal thwa boka lungtian thlen ma chu an dai to nge yang le an sa chan la a thau thamai si a an ril po ati cham zwal hle hlom mai thimhula chuan an chome po amin veta tangwal ten chu ayan siam mola changel na po phuk maya chuan an cho chhum hui huang mai chu an khor khuhum huma alai chokwa in an sangal sa chhum chu an han bun le nok hlom boka arim in pol mui huang mai chuan ril ati cham zwal hle ani tumbu pum chhumte le hruizik te po chu an chhoptel boka tin mau theya satui tlenwar mai chu an wan far hlom boka rol thar deu te phei chu an dil cham wangin an pum ari deu roi to hial mai walu pa chinga chu kumchir tamber chan achang miau mai si a chuta cho chu barin sa chu an ke seki le moka satui chu rikhul khopin an in le boka ti chuan pasal tha ten bar zui vele in an naute ho po chuan an bar zui vele ta chawa real charm eng an angpon omma se an pasal tha te le aya upazok te lo bar khal khopa chemoi lo chu an om hau lavani walu pa chinga chuan sangal ril a thawin abo tongchen don chu an lakanga aka chu angin an thlak le hnoka kan pasal tha te hnung zui man awa om te lul em hetiang renga sangal satui hi a om po karing to nemo keizong alen chung chu ka e mai do ne ti in atuyan in le khul thin boka rol thar deu te tan po an ei rei the nan a kham har lui ta thina puar takin an ei tlan pha thin reng ani zanlama po buk twala me pui ain sangal satui zia chu an la soi mapa chuti lai na thenin an sa urna me chu an chom thapa zela a thau farte chu a alzit le zoi thin boka ti shang te vorin an nui le ham thin bok Chawngvunga chuan a unaw pa thangura meipui sir dewa om chu pan phein abula chuan an thu ve a meipui engkila nui ham an naute ho mel pa chuan thana kapa chu a thamo anti sapa thangura po chuan a that thu chu soin kapa chuan I unaw pa chu zin turin in rual khan local ve ngal ro se ati takha anti a chuta Chawngvunga chuan kepo in local chu katum renga hunrem chang kalanei lo mai chawani anti a chuta muang bandeu char hian lalnu dar pui mantur engma thile ro anei lawa wangin apa hne na dila ronkal atum thu te chu asoita veka thangura chuan nui hak pa chuan kapa chuan afapam nu pui mantur chu anei em ang ti karinge ma se an kumbil atam ve to a email mu le lo hian pial ral
kai mai hi a hlau em ani an ti le a ti chuan an u nau chuan ti in hlim takin an han nui dun le hak thin boka atuk zinga chuak le tur an ni bok nen re takpo menglavin mutzai chu an rel ta a Chawngvunga po in amut pa chuan darpui chu ngai to veng vengin an hun kal to te po ngai to azela ti chuan ton manglama tal tong turin chinzai arel veta ani atuk zing chimbuk tui bir rual vel chuan tuk thuan an eya tin an chhun chaw tur an bok ngal boka kal chu an siam le ta tin pasal tha ten an soi angin an buka chuan an 5 second tle mazong le tui chu an hnut chhia ta boka ni sat tak tak ma a thui tak thlen man tum chuan an kal le ta ani chonutlang alo her le meu chuan lungtian khodai mai chu an thleng ve ta reng mai valupa chinga chuan thok han lak le lok chu an rota ti chuan zo thlifim te chu dongin an han hip le wang hloma ti chuan rei chaw lovin an kal le ta pasal tha te le wal upa chinga te chuan an kalpa in an omdan tur chu an soipa azela ti chuan lungtian lalpa chu an thu shil phota a chul le daya po in kul mai chu an rel thuta ani ral ruma ero in lungtian lal le an lalpa chu in thian thatak an ni thina wangin khodaya in kul ngai khopin an omaring hau lo mai ti chuan khodaya chuan an chol ta thua pa valupa chinga Chawngvunga le ral ruma te chau chuan lungtian kho chung chu an lut ta a lal in lam chu an pan zela kho chunga mi te po in an lo en du hlom kher mai pachen khat te po in nangni po ngose apel tur in niang mo te an lo ti ve le nol thin boka valupa chinga po in hoi hom taka chang ve zelin lal in chu an thleng ta lungtian lal ina chuan kai chawin valupa chinga chuan lu chu an dil dak daka in chung lama po thom a om mam mai chuta lal nu ni nge tur chuan ron chhon thuain an in zui lut ve ta lungtian lalpa zache wa chuan khoilam pasal tha te nge in ni le engthil nge ni ta le alo ti dam thupa amwal kil te ho po an ngoi thap hlom mai lungtian lalpa zache wa chu aza om vung hle mai le ngala chuta wal upa chinga chuan lalpa ke hi zo pui wal upa thang chinga kani a hei hi sial bual pasal tha ral ruma ani e anti ve thuaya chuta lalpa zache wa chuan phok angreng taka enin zo pui ani sial bual pasal tha ral ruma mo ka khwate in ron dai lu ve tak ni muangin thura u khwal tha zuk ni reng che uwa tlang aupa ka zubel kha han la ro khai anti ngal zunga amwal kil te po an rive ngal hak boka chuta lalpa bok chuan Chawngvunga chumel ranin a oma serkal ruwa te chu a endu hle a chuta hei hi pasal tha Chawngvunga anyang mo nangma ni wanga muang le thu thei kan ni e chakpoi ral in nor dan te kan sia e anti a Chawngvunga po azak zok lek mai arin lo taka a minga lo thang ta chuan za na a pe zok ma ani valupa chinga chuan lalpa zache wa zo na zong te chu changin an khorama sai peltum an ni thule an naute po khodaya an la om thu te chu a soita zela chuta lalpa hei choi lung lal fa pa hovin kan ron thok chhuaka zan in lek chu i khwa a hian min mi khwal turin kan handil che ani anti le a lalpa zache wa chuan te lul mai kan pasal tha te tan hian ka khwa hi azaw to ke tin ka thian lalpa van linga khwate in lo ni le zela tin choi lung lal fa pa ho mep le ngalin ka be seilo devin kan in tong kho mani hi in naute chu han try to u in du chenin om theyang tin in sapel tur ngau se po hi han kap thunge ro u kan pasal tha zam vela po in kyanga tilve acha khopang le ka ina te po hian han in ngat ve bok ula anti le dapa valupa chinga te ho po in lal in chu hlim taka chwa sanin an naw te ho omna lam chu an pan thuaya ti chuan an thu chu an han shila kho chung lama chuan an lut ta hloma kho chung an han lut chan ti a chuan tlang aupa hovin tlangwal panga te chu an loading chapa tlang aupa chuan
lalpa in lal in lama po in ngat ve turin ati chewa midang in rem chan ngang lo pon wal upa chinga le sial boal pasal thate choilung lal fapa te tal khachu lal in lama in ngat ngei turin ati chewania tin pasal thate u zan lama po lal in kai turin ati ngal chewa kokim taka in mel mu adu ani anti a ti chuan tlangwal te chu an thlen in tur lama hruai turin atir zuya anin zui lut ta a Chawngvunga le khu mate zakulate ero chuan thlenna tur bik an nei sa thu soin hruai po ngai an in tilem lova wal upa chinga te po chuan lalpa za chewa du sakna chu pomin lal in lam chu an pan ta boka an nau te ho po tlangwal ten an hruai zui ve thlai boka Chawngvunga te po in lungtian pasal tha zam vela te kot an han thleng chu an banga salu in tar tlar put mai tele sashang lu ro pui tak tak te chu an endu hle a pasal thana mai lo tak zong ani ti an chiang hle ani in chunga lu chu an han dila zam vela nu pui ni nge tur chuan alo chhon ve thwaya an lut ta zakula chuan zo pui khomi le sa te an ni thu chu soin pasal tha zam vela te in ani le ni lo thu te chu an zota tin zam vela nu pui po chuan oni e zam vela nu pui ro pari kani e ke ni ina kara in lo thlen ve du phot te chuan lo thleng tak ro u alo ti thwaya in chung an lu nu chuan zakula po in zam vela te nen an chan chin tlang pui te chu a soita a zam vela nu pui po chu a chaple ta hlap mai chuti lain kong kalama chang chuan naupang fel to tak chu kherpui nen ron tlan lutin anu nena chuan hei vashit ka per thlu aron ti chula vashit pachal ron khai lu pa in an inami khwal lo om ta thup mai te chu a endu khop mai a mela la hlau na mel reng a om lo le ngala zam vela nu pui chuan taite avalom ve hei ipa ti ho an lo zin ani hi pasal tha hwai sen tak te an ni hi amit tui shuk mol pa chuan an ti a zakula te ho po in kek van chunga lo thlir thapin makpo an ti ang reng hle ani khuma chuan taite tunge iming ni a khoya nge ive a iwa per thulian em vele nel om takin alo ti thuaya zam vela fapa chuan than shanga kani e sota bung muna kan ve a alo ti ve wata zam vela nu pui po chuan zanria bol mol pa chuan taite hi chuan apa hi achun khopa ramlam hi angai na em mai ani anti a zakula chuan apa zia ala phok chawanga pasal tha alani ngei don hi nui var chung chuan anti a thanshanga chuan an mi khwal te chu a endu hle maya chuta anu lam chu hoin kanu kapa ai nan huai sinangem anti khawa anu in afapa zo na khi ruzet chan tuma aron le hoilai chuan Chawngvunga chuan thanshanga bula thutniam pa chuan thante ipa te chu keini tluk phak rual ani hleinem mi huai sen le pasal thadik takani a anga huai sen kha an om le to lowang nui var pa chuan an ti a khuma chuan asami machang chuan sangal sa thahnem fe mai chu phorin thante hei sangal sa kan lo ken chi ania I eidu angem anti a thanshanga po in alu lo bungat ngata khuma chuan a support chu zamvela nu pui chu pe in kalro thante iwashit per thlu khi po ang miang anti zui zata ropa ripo khuma sapek chuan alunga ti chile linga apasal dam lai kha chuan sa an ngei lo veinen a hnukul chu ain shule zau china masi an mi khwal te mu atana moilo khop chuan omatum hau lo Chawngvunga chuan an banglaya pasal thazam vela silai le fungki chumel wangin aril rup akal thui hle mai aril ru chuan kuvel I in ngeya kan lo loi ve ta I hne katiam to ange chu ti hlotlin katum donani ti ina tum chu atiru sau sawa ropa ripo atong du hle a zakula le Chawngvunga te po an tlang nel ve nga hle mai pon lama po khuma te washit po chu anri lang reng boka an hun ton chuan kho har ruk na le hlimna akeng telani zanria po sangal thau sa nen puar takin an eitlanga
Chawngvunga te hola lal in lama chuan kai an ngai awangin zakula chuan an ti tur te chu zam vela nupui chu a hrilh mala ti chuan khomwang ta em lo chuan lal in lam chu an panta ani lal ina chuan thawm po alo thaphian maya lu an han dil ve a lalpa zache vate ho po in lo chhon thuain an lut ve ngala zupui chu kilin an lo thu thap to chu alo ni lalpa zache wa chuan kan pasal tha te u in mong huang ro u alo ti thuaya ti chuan an kim ta boka an ti chho chan ta lalpa zache wa chuan ngose ya pel hian khoshang shang pasal tha te po an ron kal zuta bedong hian an hole mai thin a chen la leido nein an kir le ta bok nen nangni po in film khurangai hle ang tuna po khothang pasal tha ral thanga le akoi te thanem takin an pel meka anni lo po midang an om tho bokin karinge nangni anga min han thot masatu te hi chu om ve tho ma se min palmai tok la bo lo ti in avai bel chu an pakle hluta ti chuan an ti chu an lakai chhotui ta zela atuk jing ni chwa ma chuan chawngvunga te ho po an tumram panturin anin nga khom le trai to a an sai pel na tur hi a hlat tham dewa wangin chwa ma po an ti ta reng ani an kim hnu chuan wal upa chinga chuan ma chu hruain ngause ya chuan na mual lampan chuan anin zui chuak ta a ni tlawan vuaya an kal hnu chuan an tum naram chu an thleng ta chungo pui thim rui le luite tui that na laya chuan anin ngat ta a he sai pachal an pel tur hi a fin em awangin an chet na hnai lutuka po anin ngat ngam talo reng ani ti chuan an ti tur ang chu an ti ngal sanga a thenin zanria me tur te zongin an buaitlang khop mai khwa a thim fel zet nu chuan an in pe ta a pasal thara ruma chuan an 5 second an chhum bang te chu leya phum turin a ti a ngause ya hian aron thon thut ta ka po a e mai lo nan ti an ni zanria me tur po zon man ni to heklo tumbuk hai leng le hruizik tenen an e ve ta phot maya ti chuan zan lama buk twala mei pui chu kil kwalin an chet dan tur chu an soita a walu pa chinga chuan kan hriat angkhan khodang te po in an pel ve renga kan film khurangai hle don ani buk nga pa a chome lo zong tur te po hi panga tal ni sila thaka ti e kei zong an ti a ti chuan an soi chun zom mama buk ngak turin mi panga chu anin ruata a abak zong te chu thuang ni a in thenin ngause ya te ho chu an chui don ta ani ti chuan atuka ma chhop lian tak an nei awangin ma taka an muta a kutbeng ngot maya kirle chu an tum ozong lovani bung somna atop ta e